ole viana pa channel la lo le vek chewa zanina Bible sharing voi thumna pathian in chwai thleng taring maya lo mom ema min en thin tu te chunga ko lom thu ka soya lok na pakhat tal in chan nge hi ka be se ya chu chu ka tong trai na ko ani ti chuan zanina bung thumna koring kwa mi ten te ko le ka thon pakhat na bung thumna atangin Bible sharing kan nei le do na pathian thu kan share ho le do na video te athui array ma thin si achu wang thu ma nei do alwin sei hal cha cha mai do na ni chuan bung thumna hianin chang khata chang ni na hi kan share chuan kan mu chu tir ko bolan in he na tharau mi te he na thu soyang in ka soi thailo ti sami te he na thu soi ang mai ka soi zo ka ni krista naw sen yang mai nu te tuin kan som chewa tun thleng pu in nu te tuia chom in na nga ya ni ti in a soya in zinga in hian te in ichik na te heng song song om chung hi chuan ti sami in la ni lo bem ni ke apollo wa pol ka ni ke pola pol ka ni in ti chung chung mi swing in la ni lo bem ni ti in ngani hawa thang to tur chu ni mo le in ring ti lai ngai to chuan so room ei thei to tur chu in ni mo le ma se cho room reng in ei thei lo na chan chu I sik na in na in nei na san to ka tin how to ni ve te emo in sak lo to ka chu wang chuan ma in son thei lo in thang thei lo ni ti in bola hian asoya ne when ni a hian zanin a hian thian tu ta hi ka tan enge atang kai na tu ni ang heng ring tu shim te koring kwami te chau poni lo he khobe la li so krista ka ring la le chanam to kan pom nu hian he kan ti sa kan I chi na te in mial tu na te in er na te song hi abong mal duak lo mai ni lovin a om renga ama ero chu la le so krista a zo ne zel tur kan nia ne thailo nun ka nei la li suwa min pe kha ti in faklasiam tu te chuan anlo so Christian tabu number zali palina ni tan ka sia a zali na po an zok mai thei ne thailo nun ka nei la li suwa min pe kha la li suwa krista la le chandam tu kan pom chi hian pathian kan pa chuan krista chu ke ma ni kharawa ke ma ni thinlunga min pe a ke ma ni nung turin ti ko bola ve chuan kan la zer chho se la ngana ke nagala ti bung ni cha som hia chuan krista he na khen ben kom tan ni ma sela kan nung ani ke ma ero chu kan to lo ke ma hian krista chu anu zo kan ni alo ti ani hallelujah amen ti chuan krista chu ke ma ni a hian anung veka chu krista nei tu kan ni ta a chu krista chu tu nge ni kan ti chuan ne thei lo ani top mai ni ama chu ne tu ani a ne thei lo ani top tu ma ne thei lo ani a ama chu ne tu ani chu mi nei tu te chu kan ni chu ne pathian ni min pe chu wa chu fa sem tu pon ne thei lo nun ka nei alo ti ta ni o chu kan ni na tu ra ni a kan ni na zo video ma salam po kan soyam khanin I kan identity krista a kan ni na zo ka hi kan sia fia lo fo wa hen kan boy fo thin tu dia che chon koring kwaring tu ko san ho te po hi an boy ve ni an ni na khan chu ching lo krista nei to tu zo kan ni a chu krista du da nang zo kan nung zel tur chu krista tharau du da nang nung zel tur chu an ni lain in nial na lo oma an singa chu mi pol chu kan ni ti mai wang ten le in ichik na te in er min ko han chu han mo chu tiang chuan an oma chu wang chuan pola hian hawani when ya hian ka thian lu tak ke ni zoram ring tu te po hi kan video ma salam te a kan te khin angin tu go pola hi lo kal le ta sila hetiang hian min haw mai lo mo hetiang aina sakte hian min haw zo mai angem Christian na po kumza centenary po in lom dup to a Christian na po kumza chuang fe ni to nuwa nu te tu ye chom ngai in bala tamem chorum reng in la e thelo in chethiam lawani hi min ti mai lo mo chethiam chu kan in ti fu ang tro pathian tu hi kan shia kan in ti fu kan shelawani ani na taka chuan kan shelu tu kan shelaw ani zo kan ti sa takin shiat kan tum ni te po hian alanga ni thuril tak thiam tak soi theila kan tam lu tu kan ni ngani khewril sia
ni ber te po ina lang to ni kan chu tu tam tak te po ka va tem thu ni lo se chu tiang chu kan ni me ka tin pathian thu te kan she em vek nge ni kan she lu tuk to ni ama ero chu kan shiat na chu kan shiat na chuan ke ma ni thin lung taka shiat na Krista thin lung taka shiat na kan nei lo kan she lu tu kan she lo ti ba khen ka soi fe thiam che lo Krista ke ma ni pathian ni na min bek ne thei lo a hi kan ni na chu kan ni na zo kan ni mo kan ni na tur ni lo bin kan ni na ani to zo kan ni mi pa kan ni top ang mai hian chu kan ni na Krista ne thei lo nei tu kan ni awangin ne thei lo kan ni to ani chu kan ni na ka shiat meu lo awang chuan in erna lo om thin awang in erna te in nial he ti du zo ang alo chua hian galate bunga chang som re ti sa chuan tharau do na ma chak thina chu ti sa ina enge i sing na erna zong zong te ala om veka chu chuan tharau do na lang hi ron cha ka ron do ve et thina ni ma se na ne thei lo ke ma tharau ke ma rem ru da tharau ro khani to lo bin Krista tharau chu ke ma nu na wangin chu ne thei lo ni chu wang chuan ne thei lo ka ni chu ke shi na chang chuan heng in erna lo om te in nge ni in i sing na zong zong te ka ne thei ati chuan ka ring tu nun kong hi ma ka son thei thina ni missing in na nilovem ni ti ko pola na ti om zia hi missing chu in erna isik na zong zong kan ne nu bon missing chu la ni e kan ni don lo top ti na ni lovin a soi om zia chu missing a he kho ve la kan la cham reng chu hian Krista a nun na nei in tharawa nun tur kan ni tharawa nun nge tur kan ni ring tu chu ti hi helai thu helai chang ina min zia tira tum hi ni in ka shi a chu cái mà rồi ruột thảo thiên mình là mình sẽ tiệt ang in cái hàn phụ chua cái này với ní giờ này là hiện u nào được cái cái tiền muốn gì cho cái thêm thảo mi thế nên là thu soi ang in nên là cái soi thế lâu đi sắm yang bốc in cái là soi này à tiếng yang cái này bol là cái bồi bung khăn là cái soi to bol là cái bồi em mấy này chứ rồi cái hàn soi ya độc chi là cái bồi denomination hian min divine min pa han ti boy te lu le ama ro chu nang le ke ring tu ero sanina en tu ero chu heng denomination hian min ti boy tam lo se pathian thu in enge min ju ti ra tuma pathian thu hian enge eng tak anga nung tu ring nge min du ti hi pathian thu tang in jir chwa tu mila chu tiang tak nung tu chuan tharau then yum shwai na dil chu in ikal se la go ti kha zaina kan soi ani ole kan kal le ang apa hi na chuan thil pathum zanina bung thum na chunga tang hian thil pathum kan zir in kan soi ho do na nge ni kan share do na pathina chun chang som borum na le chang som pasari na kan share luk ange pathian in ni pathian in ni le pathian tharau na mania om reng ti in shelo bem ni tu po in pathian in chu ati kholo chuan chu mi chu pathian in ati kholo wang pathian in chu athiang lim si a chu in chu nang ma ni in ni hallelujah amen chu kam ni na avan ro pui tak em tero hi description lama a link ka lo da anga in short hiswal ani mp nge ni title la mangin hemi thu atang hian ka soi to a chu en in du chon khong aya lo en tu khanin ka han som chewa in kan en pen kher lo ta kin toy te kan soi shim mangai lai jang chu ka soi bak lo me nga video kan da to wangin toy te kan soi tu chu kan ni na Krista kan ni na bo ka chu ni pathian la li so Krista la le chan lam tu kan pom nu hiam Krista chu ke ma anung ta hallelujah amen a ro pu ni lai kan chan hi mo kan ni na hi avan ro pu em Exodus bung som thum chau han sia te temple lu mai asa ka chek na zong ta na thei lo sia te tabernacle ten ti a chu nge ni pathian bom da na hun pathian hun thiang lim ani chu mi hun alu tur chun levia chi chu mi a po pui thiam thlan bi chu te po chuan thom no bi kan ne ya chu how tak lu tuk mo pathian kha di amina zong in an be thei lo pui thiam te chu nan be pui thiam te kal tlang in an bi a chu po chu ran ne yanga in thoi na ran ne yanga ya sual thoi na sang rak biram ala po lo thiang ti zong zong kha ni ve ka ni chu na pathian kha an ma ni nan be po thei lo ba ma sala pathian mangai in a ro pui lu tuk chuan ke ni sing fa de min mangai em awangin a fa pa mal nei chun nin ron pe ta a
tu na chuan chu vapa Isua Krista min pek kharau ke ma ne nung to so ka wangin ke ma ni hi a ina min an siam ta hallelujah amen ran ro pui tak em biak ina kal angai to lo ve ina po ti na lama ni lawa ne ko san ho he la po ko ring khwa ko ran ho te ne na le kha to na ni ko ran ho no ma ke mai ko san na chu kan ni ya kan kal ko min ko ran ho kan lo ni ma ya ti chuan chung hang ho te chu in pol kho min again ni hun kan mang chena chung ho chu ko ran ho kan ni biak in te in pol khom na hun tur bun kan siam chu chuan biak in te kan ta chuan pathian kan be chin chu ti nge tur ti zel tur po ni chu mi chu ti lo tur ni e ti na lama ni lo he pathian thuina soi tum hi zaina hen na lu ta Krista kan nei ton nu hian Krista chu ke ta miu wangin pat Krista om na chu pathian inani pathian in a ina min han min bua sa engani a ina min han siam ta ni chu ama pui thiam te chawina bia ching chu tu na chun ke ma ngai po hian aba ka pa ti in ka au thita alpa chu ka kinom ro se wan ro pui tak em te ro soi tur tam ta ka oma ka soi thui le lu tu ang ti ka hawa soi ta kan khan description na ma link ka da anga intro ti swala ni em ti kha kalai a khan ka soi nu la ni em lai tang yan khong ai lo en tur hin kan song cho pathian in chu athiang lim sia chu in chu ama ni pathian in kan ni aro pui lu tok chu kan hriat thin lo wa hian bol ho tak tak te kan ngai to a mo bol ho tak tak ten kan nuwa kan en chin mo chu bang chuan zaina hian hi i she thar leang u pathian in chu nang ma ke ma hi kan ni a to bera chuan chang song ni pakhat na chu wangin tu ma an mi hring te chuang su che engkim hi in ta ani vek si ati ani a chang ti lama kan hen chuan he khovel fin na hi pathian ngai chuan at na ni sia ani chuan mi fing te chu an ma ni fin ver vek nei na ok thin ti sia kan sia lalpa chuan mi fing te ngai to na te chu a thlo na ni ti a sia ti sia ani le boka chu wangin tu man mi hring chuang su che engkim hi in ta ni vek si ati ani chu pola emo apollo va emo kifa emo khovel emo nun na emo thi na emo thil om sa emo thil lo la om tu remo azava in ta vek ani ati ani hallelujah amen engkim kan ta ani sia ni helaya fin na te fin lo na te heng zong zong in ta ni ti na soi helai chang hen enge kan sir chua tu achang to per kan sia sa manga nang ni po Krista ta ni Krista po chu pathian ta ani Krista ta kan ni Krista po chu pathian ta ani Krista chu ke mang nian na wangin pathian ta kan ni po kan ni chu tiang in khowela thil zong zong nun na te dam na te Krisel lo na te Krisel na te heng zong zong kan ta ve kan ni heng nan na kan to awanga vi mui ungal ri ma tur hi kan ni lo kan ta sa ve khowela kan chuan khovel mishing tung angeni tung chawa kan lo po niang ka tu po kan ta ve kan ni heng ka hi kan ta ve ani zia kan shet lo fo thina wangin nei ve lo turang mai ya kan ni ngai vai kan an nat ve ching kan sha thiam chin lo wa cái mà ni nat pi ala ma kan chung te na an omin kan sar emo engam monat na ve an lo omin chumi wang chuan in ti ra chon na kan tong trai ma dam ba yang pathian in engki ma ti thayalo kan tong trai ta ni voi zan ye ka tong trai to atan hian so me in voi tam ka tong trai to ma sai dam thailo pathian in khata khan nge tu ma nei zok kan sha thiam lo fo chen engkim in ta ne ti nyo wangin khapan mang an na te kan top thin ring tu kan ni awangin lali so Krista pathian papa meu a thara wa ke ma ni an nung to chung po hian kan to sia don a chan chu ama khan alo tuar vek to alo tok vek to chu tok to tu chu ke ma ni om he ni chu wangin ke ni point khap han na te ma an na te lungai na te kan to thin atam taka chon isua wang hian kan lungai tam lo zo fu lo mo tro Iswa awang zoka tuara lungai to tur kan ni zok lain ke ni atam taka chuan fakla siam tu chuan kan har sat na te eng wange ke ma ni thlen le siam ani kan dan na tam tak te kan lungai na tam tak te ke ma ni thlen le siam ani ni na taka chu ke ma ni thlen nge ya po pathian kan lan chu cha the ni chu a hriat lo hai thei khop mai mo pathian thu hi kan shela wani kan na ring chiang lo wani ti hi a chiang thin ka sia
chu bang chuan thian du tak zani na hian engkim kan ta ani ti in pathian meuin min puan saka chu bain lungmai na ito kemo in chunga na nei no mem nangin na me kem ita ani angin ichunga lo thleng ne mai chu ta chuan pathian hena vui emo lungai chiama au chiama chua chal chiam na tur om lo ve kata nge chulal pa kan ne awangin long thu ka hrila che heta hian min ti dam the du chuan min ti dam the min ti dam lo ma la ka ring ze ran che ka lom cheu don ani ka lom cheu ang nang ma hian ti thei turin pathian in min tu ni chu ti thei tur hian he ba du sang atang ko hian isir chua kang u ti in zaina hen kan se ra ni fam kim lo ta kan share fam kim lo takin kan shilin kan share chok le ta lalban angai ta tu sam sung te in lunga nungin mal song te cross amen.